tu lim dia cái bike mileage cái endu vangin cái mà tị chop deu cái phốt chop deu in manual deu in cái tệ nó cái ron tilang do na mileage hi anh zia dana chon RM5M hi liter khatin kilometer somli panga atlan theyangin an review na sang sang ke ena chuan he azia ka mu theya chuan website vela ke ena khan liter khatin kilometer somli panga atlan theyang khan an zia ka ma se hi maniat experience ate ve thlap lo kha chuan Mizoram anga phei chuan traffic jam lo tama kong chho te tlan na sat te lo nga ya khawang khan adik thei don lo na sa ti hi chu hriat sa khania chu chu keman ka hriat du ve wang hrimin manual dewin ka te china chu chu karon tilang don ani hi trip one ka da tuna hian trip one hiana oma hi petrol tanki full ka thun nuwa ka set thatania petrol tanki a hian liter som pakhata lengta a full papin kan thuna aron luang liam lo chaw ang vel khan kan thuna ti chuan kan tlanta khu tum ni lo om ta tuna hian heti zathi ka tlanta tum ni lo oma hian ka chu dana chuan liter som pakhata ni chuan tuna hian tam theyang berin chu ti la liter ni ala om tura ka nga ya atlem theyang berin ka tina liter ni ai po hian atam mai thei ka thiam che lawa ate na khu hi achan ve khu liter achan ve khu tum thumania achunga khuan tum thum dang lo om le tumur ko mani chu tumur ka tangin tumli kiam to a tum ni lo oma liter ni lo mangin ka chut popang atlem theyang berin chuan liter ni kan pai chuan liter som pakhata tangin liter kwa lo ni ta chuan liter kwa in heti zathi ka tlan ti na anga kan ngai chin photanga liter kwa zathum somli pali point pare ka tlan chuan kan sema kilometer somthum pariat point pathum pakhat liter khating ka tlan thei ti na ni chu liter somli panga sorry kilometer somli panga chu phalo khop meya kilometer sari velina sota Mizoram anga chuan atlang puin hei ka te na hi hadi thlap lo sa ti kha chu chiang sa mi lo ngai sakula chutini chuan atlang pui chuan liter khatin kilometer somthum pariat atanga kilometer somli chu atlan thei RM5M hian kilometer somli vel chu liter khatin atlan thei anga ke chuan kapoma achan chu ka te na kha atlem theng berin ka chu ta wangin liter ko iPhone ala tam mai thei tin kia hian sorry liter ni iPhone ala tam mai thei ting vel chu ni chu ka te dan ani liter kwa in kilometer zathum somli pali chuang katlan thei ting katlan na kong hi ke chu kong chho katlan na sa ta kan veng train kan tlan chho ngat da dur tlang chip thleng katlan chho thin na leitan chho bong ko na tanga leitan chho rengon te po hi chho deuh chu nei lovin ma se chho ve ngar khania
ลานสักลุตุกสีวักบกสีแล้วมอเตอรันตัมเวทรินเสียกัตลานไลน์เป็นรถจูอาเหตุโชเวงกระริ่งให้มีกองสว่างงดโพเฮียนส่วนทราฟิกจามเตตุนไลพิสุตามเราไปเสียก็โชว์หุ่นไลอาเฮียนทราฟิกจามอาจจะกันหันดิ้งเรนด้วยนะอาเกียร์เลียนลีรินกันหันตลเช็ดริงอดอังเตคานี่เป็นรถจูอาเหตุไลแต่กันนิ่งกับเตุนไลทราฟิกจามตำเนียนเฮียนกัตลานหุ่นไลเวลฮีส่วนส่วนเตียงเวลซูนี่กัตลานดานซูอาเหตุดานเวลการินดานกระเชียดดานินนี่老我那考上这个书啊，对不对？